Vawiinah a launch na hun kan hmang dawn a ni. Boruak cabin chu a rawn tha. A changkang deuh a kan nuin a hawnna hre lo tlat. Zofate tana leh Zoram kan kawng pawhin a dawn kan launch dawn a ni a, he motor hi hrechiang duhte tan leh vawiinah ngei pawh book duhte tan a remchang dawn a ni, a thei dawn a ni tih kha mipuite kan inhriattir ni se. Hetah MB Tata Motors a dealer principal ka nia. A hmasa berin vawinia kan program min ngaipawimawh a, min ngaihpawimawh sak a rawn kal thei a, rawn tel thei ho zawng zawng chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh ni sela. Refreshment chu kan kal chhan chu tawh. Yeah. Ole, welcome back. Lost lost nam te chana. Lo welcome back vek cheu. Oi chu hei Tata Punch sunroof sunroof a hei launch ah kan kal a chuan hei heta kan hmuh te hi happy te hian vawiinah an la nghal dawn ni chu. Mizorama Tata Punch sunroof motor mawi him leh khalh nuam tak a khalh tu turin hi kan lawmpui tak zet zeuh a ni. Chuan hei Millennium ah kan awm a kan nu nen kan kal a Mawite say hi. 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 Hei min sawm ve zel a. Yeah kan nu hi tel ve zel ngai tawh. Motor ah hi chuan ka tel ve zel maw. Chuan ka bulah hian hei Rinsanga celeb. Inchhawn na ni em? Motor hi belh chian zet hi nge hre hrang lovin. Nepal ka la tum a inchhawn na ni ang ni. Bulah Tata hian Punch sunroof. Aw chuan motor saw India rama bel chiang kawng keini chu. Micro SUV hmasa ber leh sunroof neiah chuan a man tlum ber a ni a, chuvang chuan helai rawn kal khawm MC kawta MC chhunga bazar tura rawn kal te pawhin motor hi lo bel chiang turin kan sawm a che u. Chuan hei kan bel chiang tawh dawn a, hei vawiin an launch a, ah Tata Punch kha chu an launch na rei tawh a mahse hemi hi sunroof hi hemi hi a chhuak thar an ta chu chu vawiinah hian an launch ta ah Tata ah hianin eng nge Tata ah hian ti mai ila ka hmanah khanin Indica rawn chhuah lai khan kan nei ve thin a chu chu hei hi a chhuak thar ania kan bel chiang dawn a ni mawi khawp mai a. Aw hei tunah kan review dawn a kan lut dawn a tah hian kan nu nen hian kan ti dun leh dawn a ni motor ah chuan kan nu hi ka hruai tel zel a chuan helai hian John ah a lo awm a John hi ka lo advertise lawk a ni hi videographer a nia ah in duh chuan music video in zai thiam chuan hla pakhat in nei chuan video siam thei vek aw hla pakhat in nei wedding te advertisement te engkim birthday party engkim cover thei vek a ni leh ka bike intro kha khawnge awm I bike intro kha chu kan thei lo ang kha chu man nei lo chi chu kan thei lo. Awle kan lut ang umm phawtin hei hi Tata Punch sunroof kha a ni ta hei a mawi khawp mai a sawtah sawnin Reuben a awm a ahh technician hetiang lampang hria kha. Aw hei ka a changkang deuh a kan nuin a hawnna hre lo tlat helai hian. Helai hian helai hian a hawnna a awm a hei aw kha kha kan hriat ang a hei a hawnna te kha chuan hei aw heta kan bul ami hi Reuben-a a nia Reuben-a kha eng nge tunah eng tih eng angin nge awm kha Sales coach in ka awm aw sales coach in a awm a ani hian ah vawiina motor hi eng nge min han ah enpui dawn anih chu Berana umm chuan. Saw ta mi saw? Nia, team leader a ni ta. Umm, team leader maw? Lawm leh helai aspects chung chang pawh sawi tel pah thei tho. Chuan ka rawn lut ang aw, awle. Hei a kawngkhar, a kawngkhar hi hetiang 90 degree na hawn thei a kha kha a feature pakhat a nia, lut lawk ang. A a driver seat ah ka thu ringawt a, in vak mak hri si lo a. E. Chuan vawiina kan englo ber kha chu hei hi in ta tawrh aw sunroof a ber kha. Sunroof kan tih chu hei a chung kuang kha an mai a, Mizo te hian kan lawm ang reng a, naupang te hian an dak chhuak a, aw chung hawn theih kha a ni ber a. Chuan eh ka bulah hian hei ah Tata thawk te an awm a, chuan kan han sawi ho dawn a ni. Enge kan sawi hmasak ber ang, enge hemi motor ah hianin I a feature a bik a kha min han sawi sak se. Tunah hian a hma awm lo rawn awm ta chu tunah hei i bula i ban bula mi hi armrest armrest hi both sides tan aw driver leh co driver tan hian a rawn awm ve ve ta aw tikhan i dah hahdam nghal daih thei aw tihian armrest an rawn dah thar tawh ta a ni hei hi accomplish chin atangin top class hnuai chiah tihna a nih chu aw chumi chin atang chuan a rawn awm a chuan an rawn dah thar leh chu helai volt ah hian usb output angin a rawn awm tawh ta a ni hetia flip mai kha a ni ta chuan. Customer ten an rawn sawi fo thin motor dangah pawh nih ka ring a, ih iPhone charge na tur hi awm ve rawh se tiha an request hi ni thin a ni. Chu chu kan rawn ngai pawimawh a kan rawn dah thar chiah bawk a khu khu chu fast charger kan tih ang chi kha. A awmzia chu? USB bula mi chiah khu iPhone charge na type C, C lightning kan tih ang chi ang kha a rawn awm thar a, a bul a bulah khuan socket khatiang he vuah luhna ang kha aw aw khatiang te pawh a ni thei a chuan Tata ina a chhawm awm chhun kan tih Tyre Mobility Kit kan tih kawng laia kawng laklawh zin kawng laklawh ah te perek i lo rah palh chuan a perek a kha inphawi tawp ang a, a hnungah hian nakinah kan en ang a Tyre Mobility Kit a awm ta a, chutah chuan a puncture repair na a awm ta a ni, a glue ang hi kah luh tur a nia, khami kha hei a power na a ni ta, zu vuah luh a pump leh mai khatiang te kha features kha a rawn chhawm bawk a ni. Chuan kan sawi lawk i hei Tata ah hian chuti lutukin ka mikhual bik lo a ti mai ang. Kan hmanah khan Indica rawn chhuah khan kan nei ve dawn chu 2004 vel ni emaw ka chiang tawh lo a, a AC kha chak thei khawp mai kha tih hun lai mi kha vawt a khu rum rum zel a, a la ni em tuna mi ka hre chiah lo a, AC hi on chhin thei em? On chhin thei e, vawi khat han nghet zeuh la maw push start button ah kha aw a nung lo ang class ruah tum lo chuan a nung dawn lo. Aw, tuna kan thutna hi i top class a ni ta maw? AC hi AC pangngai a awm ta a ni. AC pangngai a awm ta aw khami kha i hmeh khan kha kha AC pangngai a awm ta a ni. Chuan khami kha aw khatah khan a vawt ber a dah thei ta a. Chuan kha kha AC pangngai a awm ta maw? Chuan khami piah lamah khan i express cool a awm leh ta a ni. Express cool Tunge express cool? Express cool awmzia chu maw? I motor cabin chhungah khan I a lo uap vak thei ta a ni. AC pangngai chu a rotate chhung kha rei ve a boruak a tih daih nan khan a tih daih vat theih nan khan express school a awm a, kha khan hmet zeuh teh le. Hei maw? Aw. Tikhan nangma side lam a rawn hawng anga express school chu a rawn chak vak ang, a rawn hit nghal chung chung dawn ta a ni. Tikhan i boruak cabin chhung a rawn tha a rawn tha tawk tawh tia hriatah khan a mei a in off mai ang. AC pangngai in a rawn chak thei che. A hawng te khan. Ka rawh off lawk ang a sound kan off ang aw off mai rawh a ri a beng chheng palh ang chuan hemi hi eh enge kha bluetooth connectivity ang chi kha aw bluetooth connectivity ni pah bawk a maw chuan pakhat leh chu usb cable in khulai a hnuaiah pawh helaiah pawh awlsam deuhin usb in kan connect anga usb a kan connect rual khan helai hi infotainment an en chin la android auto leh apple carplay tih kha i hmu ta tiraw android auto leh apple carplay kha a rawn in activate ang. Tah tak khan map te chuan thalai ho ina kan lawm deuh Spotify ang te khatiang ho ah khan i direct in a luh nghal pawp pawp thei. A ni chu. A tunlai motor hi changkang thei tawh khawp mai a, keini neih ve a Indica hun lai te kha chuanin a simple thei khawp a hei chuan te chuanin a a englo te hi touch screen vek tawh a ti mai mai ni kha chuti em em a hrelo chu ka ni bik lo ania aw chuan hei a hemi. A steering hi a steering wheel hi ka a nalh ka ti reuh khawp mai hei hi a rawn sporty reuh ang reng ka ti a hei hi aw a mawi reuh khawp mai hei hi chuan hei hi a top class a ni ta tawrh aw ih a top class kha engzat man chiah nge tunah hian hemi hi Nuai riat leh si ruk nuai kua nuai kua chho te pawn a in tan thei ta kha ka chu automatic leh manual an duh dan a zir te rawn ni ve leh a maw khalai kha chu top class reuh reuh ah a chung dum a dual tawn ni thei te kha rawn awm leh a dual tawn lem lo an duh pawn tikhanin a in to hleihna pawh to miah lo a tam miah lo a sing khat chauh te a ni hlawm ta tin flagship kan tih ah hma chuan aira kan tih mai thin te khang kha eng nge ni phone atangin aira app khan download mai thei ta khang te pawh kha top class vek a awm ta a neitu in kan sawi belh ang a nih chu a. I a nei motor neituin a motor kha hmun dangah daih pawh keng se an track zung zung theihna dinhmun an hriat zung zung theihna kha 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 keng tel bawk a top class ah vek kha kha a tangkai khawp mai. Chuan ka lo sawi zau belh lawk anga Aira chungchang ah khan maw eh sawi kha khami tracker piah lamah khan self diagnostic a awm a ni self diagnostic awmzia chu kha hmanah Fiamthu an sawi thin, ka motor hian a natna sawi thei se aw i tul lo lo a pawisa kan hmang lo tur tih ang vel fiamthu te pawh a awm ve thin ni. Tunah hian kan motor hian a awm ta chiah ta a ni, self diagnostic. Phone ah hian in scan ang a, i motor a function lo lai, tha lo lai ang ho kha a rawn tar lang ang a. Awlsam deuhin servicing ah chumi chu chhia a, chumi chu siam a ngai tiin pawisa safe deuhin in zu kal thei tawh, a tul lo lo thiah a ngai tawh lo in. A va changkang tawh ve maw? Chutianga i workshop a khawi lai maw nia ri stop chi kha a ni tawh lo a aw a chhe lai kha aw a changkang hle mai chuan helai hian eng nge sawi tur deuh te awm em a englo ah hian a meter ah hian khami instrument cluster ah kha chuan maw i chi hrang hrang a thlan thei ta i power leh torque awmzia kha chu i motor i khalh a accelerator i pek kha chuan i power kha a rawn pung telh telh ang a khami identify tu ang kha a ni mai a rawn hrilh tu ang kha i pump nat zawng, i power pek chhuah zawng rawn ti lang tu kha a ni ta a ni. Tihian chi hrang hrang kha option a awm ve thei em aw. Chuan airbag hi eng nge? Airbag hi pahnih a awm a. A hnungah a awm lo tawp. A hnungah a awm lo. Chuti chung chuan confi deuhin five star a la hmu tho. Aw, nia kha kha sawi zau lawk ang. Aw. I tuna kan motor chuanna hi compact SUV tawp kha a ni ta. Chuan a safety ah khan ka lo en ka lo en a. Eng nge India ramah khan a lang pha tlat mai a, awmzia chu accident velah pawh khanin ih a safe bik tih kha tawrh kha kha eng nge sawi belh tur te awm em tiang khami chungchangah khan. Awmzia chuan Global NCAP an ti ta a, motor reng reng an manufacture hian ih a safety hi test ngei ngei ngai thin ta a ni. Khatah khan a safety test a ngai avang khan Tata pawh ih hemi heta punch bikah pawh an manufacture rual rual khan an test ta a ni. Chuan an test crash test hrang hrang a sir zawng atang ten a hma zawng a hnung zawng atang ten chak thei ang berin an sut tir a, khatah khan five star rating a rawn pe ta chiah ta a ni. Awmzia chuan customer a him tawk e an rawn tiin a five star a pek tawh ah chuan chhan chu fortified cabin kan ti ta a, thir pangai satliah hetia kal tawp a ni lo a, a inthuah ta a ni. Khatah tak khan customer hemi driver tan co driver tan pawh a him chak theihna turah khan. A tha hle mai. Nia safety hi a pawimawh a, a chhan chu tunlaiah ahh kan lo khalh chak tawh hlawm a, ti mai ang kawng te a lo tha ve tel tel tawh a, chuvang chuan khatiang atan khan he motor hi tha khawp mai tih kha ka rawn sawi tel duh a, chuan helaiah hian kan en lawk a, a steering wheel ah hian hei hmeh tur hi a lo awm nual mai a, heng ho hi va connect a phone lakna vel tihna tawh on off tih vel te volume control te awm vek ta. Speed control theihna cruise control kan tih ang kha speed limiter kan tih ang chi maw hmana truck a awm thin kan tih truck changkang a awm thin kan tih ang kha highway ah i lo tlan ta a eighty kilometer per hour in i tlan ta tiraw khalai khan a lock thei ta a ni eighty in i tlan char char thei chuan eighty kha i duh khawp loh chuan plus sign kha a awm ta plus a i hmeh khan tikhan eighty eighty five ninety ninety five hundred a up chho char char thei khami kha speed limiter kan tih ang kha a rawn awm tawh. Changkang hle mai. I englo nichinah khan ka lo en a, a variant an tih kha mi a class hran hran kha a tam khawpin ka hria a, kan sawi seng vek dawn lo a, 20 bawr vel kha awm nge ka chiang chiah lo kha tiang chutiang vel chu ni ta, chu chu a lei duhin awm pawh khanin i enge thlan tur kha a tam a, class hran hran kha a awm a, vawiina kan han thlur bing deuh chu hemi a sunroof hi a rawn chhuak thar hei hi i aw creative maw hming hemi hi top class a ni ta, hei hi kan han thlur bing deuh kha a ni ta. Chu chu a ni deuh mai a, umm leh a motor hi hei kan hmuh ang hian a khan a sang em em bawk a, kawng chhia te pawh a ngam viau turah kan ngai ni tawh umm ah chuan loan lampang khan sawi kai tawh mai dawn mi niang chuan ka bula mi hi tunge kha hming kha aw hmingi nia ani hianin loan chungchang kha eh min han sawi sak dawn a ih hei tunlaiah chuanin loan hian kan ti deuh fur tawh a chu chu a harsa em tih te kha Pawisa pai lem lo te khan an showroom ah va kal ta rawp ila, tah khan kan khal chhuak thei nghal ang em tih te pawh kha min han sawi sak se, aw loan chungchang kha. I hmasa berin a chinei sawi kha ka lo sawi lawk a class chungchang ah khan punch bik ah hianin class li a awm ta a ni, pure a awm a, adventure a lo nia, accomplish a lo nia, a pali nia creative kan tih kha a ni ta, tuna kan thutna hi creative a ni ta a ni. Class li ah khan neuh neuh eng nge neuh neuh tih ila duhthlan tur kha chi hrang hrang a awm ve leh ta. Tah chuan automatic option te lo awm ve leh a, sunroof awm leh awm lo tih te, a ke a lawi leh a lawi lo tih te. Kha vang ania kan price list ah pawh chi hrang hrang kha tam em maw? Khalaiah khanin in a kan inhrilhfiah deuh lawp lawp reng ta la hmu thiam lo deuh hlek an awm pawh hianin chuan loan bikah khan kai ta ila loan ah hian financer hi tie up kan nei tha lutuk a ih kan sawi ngam pakhat chu Mizoram a dealer awmah hian keini tluka tie up nei tha hi kan awm kher lo ang ka ti ngam a ni tlaiah khan a chhan chu keimahni in house finance kan tia hei hi tata finance a awm a guarantor ngai lo tih te. Sorkar hnathawk kher a ngai lo a, chuan down payment thu hla pawh an profile a zir zelin zero te, 5% te, 10% te, 20% kha kha chu kan siam rempui thei a, anmahni dinhmun a zirin tin loan hi a tlangpuiin kum sarih thleng a thei a, chuan kan tie up ah hianin SBI hi kan tie up bawk a, MRB te pawh kan pe thei vek a, IndusInd tih te, Baroda tih te. Khalai kha chu Mahindra Finance te pawh a ni tho a Chola tih te. Tah khan keini ah chuanin tih bikna kan nei hran lo a, tie up chi hrang hrang kan nei a, kan customer te kha kan ngai pawimawh ber a, an nen duh bik an nei em tih kha duh bik an nei lem loh chuan an ni tana thatna ber tur down eng nge ni down payment an duh zan rawn pek theihna tur te interest rate a hniam theihna ber tur te kha kan zawnpui thin bawk a. Tin thil pawimawh deuh pakhat life insurance hi kan telh tlangpui thin a an duh thin reng bawk a customer ten a loan kal lai chhunga loan la tuin a lo boral san eng emawni vanga lo boral palh hlauh a nih chuan loan an rulh zawm ngai miah loin an chhungte a eng nge ni thlamuang taka an kalsan theih nan ti mai teh ang khatah khanin a rawn rulh zawm ngai miah lo motor pawh an chang ang tih dan te kha keng tel kha kha tha lutuk a mi tam tak rilru eng nge ni insual reng chunga motor en hi an awm thin a khang te kan inhrilhfiah khan insurance life insurance a tel tih an han hriat kha chuan ngam pa deuhin ngam sarin an la thei thin bawk a tih kha kan sawi ni se chuanin salary kher lo sorkar hnathawk kher lo pawh hi kan pe reng reng a tin hei sumdawng thenkhat GST kan tih te government registration eng nge mawni lehkha pawimawh nei miah lo hi an tam ania Mizoram angah phei chuan khang te pawh kha kan buaipui vek a kan pe thei vek a. Keini chuan motor thar tha deuh nei se tih kha kan duhpui ber a nia, chuvang chuan an lak ngei ngei te tur nih chuanin kan theih tawp kan chhuahpui thin tih kha a ni deuh mai. A lawmawm e. A nih leh ka hriat duh chu zawhna tam tak hemi loan chungchanga bike te pawh aniang chu min rawn zawh thin tam tak chu entirnan thingtlang a awm te tan khan a tih ve thei em tih kha nge Aizawl a awm kher kha a ngai nge tih lai kha min chhan sak thei em engtin nge an kalpui dan? Khalai kha chu dealer in hawn zau na lai tak a nia keini pawn kan tawng reng reng a tun hnai tun car te pawn a ni vek ang a ih customer thenkhat an hna vang te an khawsak na te helai Aizawl ni chiah lo Zokhua lampang te lo ni thin a tunlaiah chuanin whatsapp te a awm a call a tlang vek tawh bawk a inbiak hleih theih loh te hi a awm tawh lo a tah chuanin document pawimawh ang te kan inhrilh a ah thlalak fiah fai tak leh tiang khan kan inthawn thin a ni chuan an civil tunlai chuan civil score hi pawimawh a an civil kan check a mi rintlak an ni em tih kan en phawt a tah khanin an ni a nih chuanin keini chuan document chat lawk che civil tih kha a hrethiam lo an awm takin civil kha chu khami bank a kan khawih chet ih kha bank khan an chhut a khami kha a tha nge tha lo tih kha a ni mai lo mi a ni tho a kha kha awmzia chuanin India khua leh tui kan nih chuanin khami kan kan profile a ber a kha eng nge ni an check ta thin ni tun hnu hi chuan check hi harsa deuh hlek tawp a har tun hma angin a awlsam tawh lo ta tah chuanin tun hmain awmzia chuanin keimahni mimal ah pawh ka in check thei hetah gpay tih te paytm tih atang te pawn ka in check thei ta ka score te pawh awmzia chuan tun hmain loan ka lo la tawh em tih te ka loan lak tawh ah ka rul tha em tih te kha kha details lutukin a lang ta vek a ni tah khanin a score a numbers ah. Khatah khan engzah nge an score tih te kan en a, khami zira tha kan tih nih chuanin sawi tawh ang deuh khan financer in tehna hrang hrang a awm a, then numbers en te a rul tha ngawr ngawr em tih te khalai eng nge ni an duh dan a kha inang lo ve ta, khalaiah khan a tlin e tha em tih nih chuanin tuna na chin ei zawnah khanin lut zawm ta ila ih kan khawih a, ral khat atangin an document ngai te tikhan kan inthawn a whatsapp lamah te. Tichuan, an rawn kal kher ngai loin tun ang laiah phei chuan fur khua nia zin te hi harsa ta a ni. Home delivery kan tia, kan deliver a, document pawimawh zawng zawng signature pek ngai tih te, FI thlalak ngai tih te pawh kha khitah kal chi ding tih khan motor deliver pah anih ber chu tah khan kan ti fel vek thin a. Customer te nena inhmu miah lo a inpek inhralh hi tam a nia tiang kha a tha lutuk tun hma ang a ni tawh lo a maw hei lai tak hi chu. Aw nia he. Kan ngaihthlak ang khan aaa loan chungchangah kha chuan buaina tur a awm lo va, in va kal tawp ang a, tuna kan sawi loh tam tak kan lo sawi hmaih te pawh a awm mai thei a. Khami chungchangah khan ih contact number ka rawn dang a, engtik lai pawn an biak thei a, hemi Tata punch kher loh pawh hi an zuar a, an zuar teuh a, a model dang dang kha loan in a lak thei vek tih kha mipui ten ih kan lo hriat atan a tha awm e. Chuan ah kha kha a ni deuh ber mai a tawrh vawiin atan chuan ah kan duh tawk rih mai dawn em ni ang tawrh umm a lawmawm e phawts le. Awle kan nu hi enge hemi motor chhuak thar hi a ngaihdan kan zawt ve hrim hrim ang a, nu hi enge chai chi em? Motor khalh thiam hi ka ang khawp a mahse keimah tunah khan ka lut a, a tha ka tihna lai chu a ke ke dahna lai a space kha maw khami kha a zau tha ka tia chuan a seat kha thut a nuam tawp hei ih engtia kan kaihza lai hi a rawn chawi kang chho deuh hlek a hei kan liam tha pup lo a nih chu chuanin armrest kha ka duh bawk a. Armrest kha tha a hnungah leh hmaah a awm ve ve a chuan chuanin lo khalh ve dawn ta ila ih a light kha hei hetia han han kual dawn a a sira ih enge a inziah kha ka hre ve thiam chiah lo a a sira hetia Haitia ih a steering hi her khan maw kawng kualah khan a light a kha tian a rawn a rawn eng dawn nih chu kawng kual a chhun kim loh te kha khami eng lohna kha a ni chu. Chumi chhuntu kha a tha a chhuntu tak kha. A ni kan enkual ang nui. A i ni chin a i hriat loh kha kawngkhar hawnna kha han hawng tel e. He i lo nia ka hre lo heta hian ka zawng nasa lo. Helai hian a kawngkhar hawnna hi a lo awm daih a hei hi aw changkang khawp mai kha kha. Khu armrest chu han la lo. E armrest helai hi a lo awm a aw tha khawp mai. Tha khawp mai. Kan nuihna a rawn sawi awmzia kha chu a leg room a leg room kha a tha a tihna a ni chu hemi ke ke dahna kha. Helai hi kang hi tha ka tia. E helai kang hi maw. A thut a nuam a ni maw. Ya awle chuan a hnung chu kan en tawh a hetah pawnah kan en leh ang a a ke a alawi hi hei a khan hi sang a hei hi hei eng nge speed breaker han tauh tih vel hlauhawmah khan engmah problem a awm lo a hei hi a sang khawp mai chuan a alloy te pawh hi a rawn nalh a ke pawh hi a ke hi 16 aw a sawk a sawk a rawn chuan helaiah hian kan kal leng a a hnung nia a back light hi mawi mawi tak a ni helai hi hei hi kan la hawng miah lo hei a hawn theim le. E chuan ka sawi hmeh chu englo ruah sura ruah sura englo enge kha aw wiper kha wiper kha a mai na rawn eng lai a ka tha ka ti aw ruah sur kha ruah surin a wiper kha a mai in a rawn che thei aw chuan hei hi khawmaw hawn theim An hawng chin lawk teh. A hnung kha a zau em tih kha kan en lawk ang. A zau khawp mai. A zau phei a thuk tha bawk. Chhung hi. Nangmah pawh i leng dawn nih kha. A zau tha lutuk. Chhung hi maw. Hei pawimawh zin velah hian bungraw phurh nan hian a tangkai khawp mai kha kha. Zin mite tan hei kawngchhia pawh a tha dawn. Helai hian a petrol eng lo na awm a mawi khawp mai hei chuan helai hian tah hian a indicator eh a signal light kha helai rawn awm tel bawk ta maw chu chu a zia khawp mai aw chuan hetah hian ngaw rawh aw. a staff ya engine kha engine kha chu chak tha maw a chak tha nei 1.2 engine nia chuan helai hian tata tata ah crew ho tata crew ho an awm ang erawh thla kan lak sak lawk ang hei tata crew te an nia an ni hi ah harsatna i neih pawn in va be tawp ang a chuanin an lo pui vek dawn cheu ni.